Tan nan Pathian Thu Thianghlim kan lo chhiar leh ang a, Habakuka bung hnih chang 14. Tuifinriat chu tuiin a khat vek angin Lalpa ropuizia hriatna in lei hi a khat vek dawn si a, a Thu Thianghlim kan chhiar tur kan zat tan a ni sawi ta se. Lo ṭawngṭai ang. Ka pa, Vani, helai hunah nangmah dawrkhawm hun tha te, nangmah zawimawina hun tha te min hmunna hun sak avangin kan lawm a. I fate Lalpa ropui tak leh mak taka i din, hlauhawm taka i din, i chenna atana i buatsaih an vaiah hian Lalpa nangin an thinlungah thu lo sawi leh la. Vawiin atang hian i kutah kan rawn hlan a, an kal zel turah nangin thlarau thianghlimin chin chilh la, nakin a inhman tlang vek an nih leh vek theih nan Lalpa i ram te la la let ve tu an la nih vek theih nan vawiin hian i kutah kan rawn hlan e. Hna zawng zawng chu Lalpa Isua Krista hmingin min dil reng. Amen. Kan sawi mawp mawp anga thusawi hi tih chhan hi a awm thei lo lutuk a, mahse ding chung tawp te hian ka sawi ve thiam lo a ni chu. Tunah hian class 3 atanga inzat thleng hi awm in tih kha class 10 thleng maw? Nangmahni ang rual kan lo ni tawh a, nangmahni anga khalai back benchers lak zum lutuk confidence pawh nei ngai lo te kan lo ni tawh a maw? Kha kha i thil ropui deuh vawiin chu thuruk Tha deuh ka nia chu chu ka rawn hlan chhawng ve loh dawn chuan a hma chuan ka ui deuh thin a nih chu mahse thuruk kha tunah chuan inpui nan ka nun dan chu hriat thiam theih na naktuk ah thi ta ila te chu ka inpeih tawh ka kalna tur ka chiang tawh a chuvang chuan in thuruk hi ka hrilh mawlh mawlh dawn cheu a in lo zawm ve a i nghet deuh a in lo vawn ve tlat chuan he khawvel pawh hi vanram vanah pawh vanram a nuam bik em em dawn a nih chu chuvangin ngun deuhin Lo ngaithla ru aw. I hetah kum ruk lek kan nih lai atangin kei hi kum hnih ka niin min adopt a ka pi leh ka pu te hian Pathian hre em em mai an ni a. I eiruk na te heti ang zawng zawng lo do thang kan mit hmuh lai pawh a a sang na trip ang pawh a ruah nan dir nan tir huh vek duh khawp a dikna ngaina kha an ni a. Khami hnuai khami atanga min rawn zirtirna tam tak hi hlan let cheu hi ka duh a. I Pathian hi tunlaiah a awm lo tih vel te pawn scientifically pawn tam tak rawn proof an tum ang, mahse a awm bawk si a, chuvang chuan keini chuan rawn pawh let kan rawn tan let mawlh mawlh a ngai tawh a ni. In la naupanga tun atanga kum ruk a nih laiin aw Lalpa nu leh pa ka duh ve tih te pawn kan lo tawngtai thin a, zanah te kan lo tap thin a, chuta tang chuan khawhar mi hi ka nih ve thin avangin i Ka rilru hianin thil ka tih dawn reng rengin Aw Lalpa, U Lalpa tih nitin hi ka hmang thin a nih chu. Thil sual an nih a thiante zinga kan han awm pawh a, kan thiantena a an han tih pawn a, ih Doordarshan ah te kan tel lai kan en thin tur i lo tih chhin vawi khat tih chhin a pawi tih zawng zawng te khang kha kan lo a rawn nghet ah khan a rawn awm thin a, kha vang khan Pathian hian Nangni pawh a root atangin in hriat chuan in lem hnuah in hnim dawn chuang lo a, chuvang chuan a root hi ka rawn ngai pawimawh lutuk chiang a, in in lo rawn zawk thiam kha ngai dawn a ni. Chutichuan kan sawi zel ang a, thingdawt khua kan awm thin a, thingtlang khua a ni a, ih leipui te kan nei thin a, ih ka pi leh ka pu te kha sawrkhar hnathawk an ni na chu nun awm zel ang an hre em em mai a ni. Leipui min nei tir a, hna ring takin kan thawk a. I rawn thang lian ang a, nakinah hreawm in tih ang thiam in nei lo chuan chu rawn chuan thiam in nei lo vek tur engkim in ti thei tur a ni tih khan min fuih thin a ni tilai kha a kan khan tikhanin Pathian thu nen kan kawl chhoh a i ka ning thin lutuk a tha lai rawn tei rawh chhuah te nih ve kha chuan nui thiam te kha Christmas laiah khan han leng vel thin a ni chu keini chu green house ah tel a kan te kha kan kan siam a bi ngul te kha kan phut vel a chutah thawk kan la vawlh zui a ai nen hna pawh kan thawk ko reng chuvang chuan kan leng chhuak ve hman a mahse tunah chuan ka lawm em em a ka rawn haw let a Australia ah te India ramah ni se awm lohna ram kan nei lo a ka ti khanin Pathian khan ka nun hi a hruai nasa em em a ka rawn haw let a ka sawi hmasa ber chu aw pi Ih ka van lawm tak em, tiang hian min lo enkawl lo ula ka chuan Pathian ka nei dawn si lo tih khan lawm thu ka inhrilh leh thin a ni chu maw. A a thui a a tam a, mahse an ni pawh strong in ngai dawn a ni chu. He khawvela survive tur khan strong in ngai awm lutuk a, chuvangin Lalpa nen lo chuan thlarau nun a bo dawn si a. Mahse Lalpa in neih tlat chuan tah pawh vanram, khitah pawh vanram kan tih ang kha. Kei chuan kawng leh thutak leh nunna hi ka rawn buaipui em em mai ni. Thil mak dang tam tak te pawh entir nan ti an awm a, Pathianin gift chi hrang hrang a nei a, words of wisdom a nei a, hetah thlarau thil pek a awm a, chi hrang hrang awm khawp. Enge rawn bawl ta lo bik viau a lo inngeihna te kha a lo awm thei dawn a, chuvang chuan kan sawi duh chu nangmahni pawh tun atanga in awmna apianga rilru fel tak taima taka in hmazawn a tla tlat a intih chuan khami ah khan a ram leh a felna inzawnna chu kha zawk kha lo ni sela, chu chuan in thil a ti thei a, dinhmun hetah kan kaisang zel ang tih kha kan chah tel duh cheu a, ih vawiin hming. Aw Your name please Sarah Sarah enge Sarah hming pum Sarah Lalthansangi Sarah Lalthansangi ang rual lek ka nih hian ih inchhungah hian hmun hi ka pi hian min phiah tir thin a ni chu maw chuan ka phiat zo a an en dik a mahse thutthleng kha ka lo pawt tawlh lo va a sawi thin chu hmun i phiah a hmun i phiat a nih chuan fai tak a ni tur a ni pawn lam chauh fai suh se. A chhungril thlengin a fai tur a ni, a ti tlat thin. Min pawhsawn tir leh a, phiat fai leh thin. Chutia ang hmun tak tak, thinlung atang tak tak zawka i tih tur a nih avang zawka thil i ti thin a nih chuan Pathianin malsawmna tam takin a um zui thin dawn cheu a nih chu. Chuvang chuan lo tak ve tlat ula, Pathian thu pawh zawm harsa thin mahse, i nangmah siamtu in Bible ah hian ti rawh a tia hei hi chhiar tam a ngai lutuk a, a hun te a rawn rah tur a awm thin tur chuan. I hemi ah hianin engkim in nun kawng in nitin nun, Kristianna hi nitin nun a ni a, Krista neih hi nitin nun a ni a, i nun nitin a i fight tur lai hian a tam lutuk a, hei hi Pathianin i thei a ni a tih a hriat avangin nangmah siamtute chuan i thei a ni tih hriat avangin i hmelmah pawh ngaidam turin hmangaih turin a hrilh che a thei a nia aw hei hi ring rawh u. Han ti ve chiah teh u maw? Kum naupang te 14 ka nih, 14 ka nih lai mek a ka thian ho min sawi che ve thin kha ni chu hei reh hrat te kha awm ve ta i ti thiam ang. Khangah khan khangah te pawh ka rilru te ka chu na ve em aw. Mahse khumah ka kal a chuan Bible hi ka khumah hian ka dah ve tlat zel a ka keu kha i hmel lo chunga tawngtai sak chuan lo chunga meilim chhek khawl sak ang a ni ang tih kha ka hmu a ni. Mahse a harsa kha ka ti ka nei ve tho hrem ka thei ka thei bik lo ni chu mahse lalpa i tho ni bawk si a nih leh min theihnghilh tir ber lo ama chungah khan meilim chhek khawl duh vang pawh ni loin a nih chuan kha ka thei pawh pawh a hei pa ang hian a kawm tur ka thian tha i thian tha maw khatiang khan khang atang khan tikhan ka thei a nun hlim deuh kha ka nei a mahse chu helai tangin hian Kha ka in rawn neih hnih chuan nangmahni ah improvement in zawng ang a, tunah pawh in hmazawn awm chu leh kha zir a ni a, tha tak leh thuawi leh tih nuam tak in lo nih ve phawt a ngai a, nih nget nget te tih nget nget ang te kha Pathian khan a luah khat thei lo. Chuvang chuan tunah chuan training period a nih avangin in zirtir tur te, in nu leh in pa te thu te, nangmahni hmangaih tak tak tu te thu kha in zawm mawp mawp rih a ngai a, a chhan chu in tan a tha lo tur tumah kan duh lo va. In lo zawm mawp mawp ang. Harsa mahse zawm mawp mawp tur mittui a tla a, bathroom a ruk a tlan a, awl vang a ti bik nge tia ngaih pawh lo ti mai rawh. I a lawmawm dawn tho tho nakinah a hrilh fiah dawn tho tho cheu. Chuvang chuan hreawm na in chhelna a siam a, chhelna in hriatfiahna a siam a, hriatfiahna in beiseina a siam thin a. Chung ang zawng zawng chu kan rawn palh chhuak vek tawh a ni chu in tan in han ti ve ngan ang ni pawh nakinah Zoram ah in rawn la haw leh teh ang a. Helai hmunah hian materials ah hian hlimna tuan tling a awm miah lo va, inchhungah dap inah electric bulb pakhat te pawh awm mah se hmangaih taka an lian khawm na nih chuan chu tluk a vanram a awm lo. Chuvang chuan he Zoram zing te ah hian kha kha kan la nei thei vek a, keimahni ah Isua a la awm vek a, khawngaihna te hmangaihna te Satana min lak sak a tum thin, minun rawngah min chhuah a tum thin, mahse Lalpa avangin in lo hneh tlat chuan. Khati ang mipa ngei kha a ni hmeichhia pawna Krista an rawn bia an za em em tur cheu maw? Tun atang hianin mipa pawh fing lo mipa pawh in hriat chian a ngai hmeichhe lu chu Krista a ni kan ti a Krista zia kan hmu ve duh a ni hmeichhia te ngaih nep ang te khatiang kha rawn tih chho ve lo ula i hmeichhia pawh Pathian in nak ru atanga siam a nih avangin chu ruh atangin a siam lo mi chu clay atangin a siam chu tih pawh kan sawi thei lo che ka sawi lo in mamawh tawn kan ni chian ni chu. Chuvangin hmeichhia a, hmeichhia hi chu tia han hriat thiam. hriatthiam in ngaih chang te pawh a la awm dawn a, pa tha tak Lalpa tana mi rintlak, mi ti chet chawt, ti pek bawk mi tak tak in rawn nih theih nan khan vawiin atangin in sawm ang Isua chumi neitu reng reng chu i thil a ti thei lutuk thin a nih chu. Le rei ka sawi lo a ngai ka ring kan ka teammate te pawn an sawi ve duh dawn a. Mahse thil pakhat kan sawi hian a lo beidawng lo bul a, tunah pawh part time job tam takin rawn pek chu kan duh tawh a, keimah hi kan sawi lawk ang a, hotel management ka training zo a 2014 khan, 2013 ah khan Mizoramah ka awm tawh lo a, 15 vel ka awm tawh lo aw chuan ahh enge receptionist ang te, chef ang te kan thawk kual nasa thin lutuk a, annex ah air hostess ka ni thin a, Jet Airways ah hianin. Kum nga ka thlawk a, chumi zawhah Pathian vang liau liauin Australia ah hianin student visa ka hmu a, psychology and nursing kha ka zawti leh a, mahse ka zo hman lo chiah chiah a, zawh hmain engmah lo, engmah hi engmah lo mai mai a lo nih hi tiin ka rawn haw ta, orphanage ah titah Lungleiah home mother in ka han in volunteer a, naupang nangmah ni anga duhawm tak tak 112 kha kan han enkawl thin a. I in van nei ka ti nangmah ni ti hian ka hmu cheu hi instrument ni se in nei kim a, chaw ni se in mess ni se a tha ngei ngei dawn e hei Pathian nei tu tak tak te an awm tawh cheu vang hi chutah chuan malnutrition te a awm a chuvang chuan mihring lo reng nun hi in lo neih theih nan in van nei zia kan sawi tel lawk ang a i hmun dangah chuan Mumbai te Delhi te kan awm kual hlim lutuk a kawng sirah hian naupang ti chen lek lek te hi i eng nge balhla tawih te kha te khan an ei hawng hawng thin khawt lamah chuan an rawn rawng lutuk Isua awm lo avangin Pathian, Pathianin a awp ve ram a nih ve loh avangin an rawn rawng lutuk a, tikhanin i fahrah an tam si a. Khami vang khan rilru khan na thin a ni. Mahse helaiah hian nangni chuanin dal ka ei duh lo, in tih pawn lungawi takin tikhan i a duh lo a ni. Chutin khawngaihna hnuaiah an lo la enkawl che awm a, mah chu dal te hi lo ei duh lo ni awm. Dal chauh hmeh ngeina hunah khan in awm ve ka hria awm ti mai tur a ni. Chuvang chuan khatiang loh nan khan tun atangin ei duh lo neih te kha duh miah loh tur a nia, changkanna a ni lo va. I khawi hmunah pawh survive thei tura nakinah Pathianin engtin nge an hman dawn chu kan hre lo. I khatiang ang kha tun atangin in rilru in siam tel ve a, i nghet taka Lalpa in rawn tih duh theih nan khan kawng min suih thei e. A a tam lutuk hmain la tam hle mahse ni dangah te pawh kan la inhmu leh zel turah ngai ila ka la hrilh leh zeuh ka la hrilh leh teuh cheu a, Pathianin ram a tih chuan vawiin ni tan chuan Pathian min sawi te.